thin lung thuruk ziak tu sang te zo te ka sei to ka sei don to lawang ka soyang chuan in chung hi chu asan hal ro roi thin rimit meng sen ram chung chuan ka pa chuan kanu kok chung chuan ati a kanu ero angoi reng thung keipo trapur chung chuan kanu kianga chuan kaloding ve renga ka pa zu roi thin rim ang thom hi voitam tak hre to thin mai la ngaya ka nei thei mot lo ka thawa min mana ka khur dera kanu ban chel chungin ka ding thei shram ani ka pa zu roi hian thin rim na tur razong kwala haute te a angin kanu hi ko da thlak fowa kanu ero angoi renga atuar top thin ifanu hi shwaila chuak ro khatia ding ngoi reng lo khan chewat ta che kamma che atile tak tuara chuan kanu nu tong klem le zaidam kapa kut voi tam tur chung po a in then lam reng soi ngai lo thin lung chu adeng na zual ani nge yang ole chuti khopa min ngai thailo tu bula chuan kan om reng thei bik na mak chuan kan chua kange in chir hau suang che ti pa chuan min kain kan mut na pin dan lam chu min ban puya kanu chu a in siam ngal mol mola keiro engma ti na chang shilowin ka dinga kanu chevel chu mitui kara tangin ka thlir top ani bermai kanu le pa anin then don chu ani sia karil ru chuan nge ngai to ka shelowa engma hi ka shelowani bermai boi I thuam hno le mamo zol tur chok siam la nakina adang chu kan lamai don nia kanu ina ti chuan muang chang chuan ka in siam ve ta a ka in siam zo chuan kan chuak pheya ka pa bul kan thlen chuan ti hian kan kal photang nakina thil dang chu kan ron lang arei kan rial lawang kanu chuan ti in ka pa ero angoi reng thung a mela chuan engma ka mu thiam lo be sei nei takin ka ena ni e chuak le lo mai ro ka thiam lo ani ati ka be seya in thiam loin kanu ngai dam dil se in then na hi thleng lo se ka ti tak zetani ma se ka be sei ang eng ma a thleng si lo ti chuan kan in kan lo ti ve thin ngei chu kan chu asan ta a kapu te in lampan chuan ngoi reng hian kan kal nak naka kanu chu kamit mei ru le zau rina ma se kanu mela po chuan ka be sei ka mu bik chuang lo amit tuite atlanga poi ti mela putte ka ring kha ni a ma se eng ma chu tiang ka mulo a ka pa tong kam kha ala na ngang ani ma na dam lai in then a zonga aza thak berle na ber mai mak ani miau sia enge ka huna thleng don na enge ka to don ti hi hria in mulok ngat se chuan he in then ra phlak tak hi an pumpel nge yang mole elina lalnun tluangi kania thingtlang khuwa in zanu falek munzol khuwa piang le seilian kania kan khuwa hi tingtlang kholian lo tak ni ma se achunga cheng te hi kanin po tlanga engkima kanin lungruala anuam tak zetani ngai thatu du tak nang po local la nuami ti ve ngei karing kanu le pa anin thena tangin kum ni chu avei vele tareng mai kapa po ala rui renga makkati ve deuh chu voi khat ma min ron tlo lo nia mole kanu po a mela khwar mel ka mulowa arukin atuar po ni ma na le chutia pile pu te kianga omreng chu in thlasun ana du ngar khop mai an fel po le in thlasun ana a mani le mani nok in ti ruk na om lo thei thin lo ni e kanom na hi kanu nu le pa te dik tak ni loin kanu pa u naw nu kanu ni te an ni a kapi le pu te chu an boral to thung chutia pi le pu te kianga omreng churem treu lo dewa hria in kanu chuan aizol lama lu thlak arota keyatan chuan har sat na omlo kachak tak zet zo kani kapi le pu te chuan rem ti lo viau ma se kan ni tur le engpo tur huamin kan nu fa chuan aizol chu kan pan ve chot kha ni a tuna hian aizol veng pakhat tuikwala mi in noilo in kan khosa ve meka
thingtlang atanga khopui pan kan ni boka nun chu ngai mai ain aul ai lo hle mai kanu hian pol somtal zir thleng turamin do wangin kei chuan zir lai ka zom nga la kanu ero rem rem thokin mi in di file chome phur kwalin a man hlel hle thunga veng tu pathian zara mi ban boilowin kan lo ve zele eng din emakum khat chu kan mangral ve ta reng mai kanu hilal muan pui ania nulian ve tak mizo nuwa chuan awan tlang ve tak hi ania a mel po kanu ani wanga ka faklam ni loin a mel chelem lo tuna po hian keimin ngai tu lo ni se chuan pasal tur hi awain karing lo ma se nu mangai na zong anasa a fati tan chuan engpo an huama an lo tuar ngama an ma chon ngam thin ani hi ami zaleng hian numwan an ti mai zela zingkara chome zuar kwalin chun lama mi ina in hlo in akal le thina chungchu kan ei bel chu ni top ri mai chutia ha thi pul kaya kanu in na tho laya a tho sa ringa om reng chu tha ka tilowa kanu rem tilo chungchu zirna ka chol sana pol som chu ka thleng don talawani ma se poilo zirna chu hluin poimo viau ma se din munin azir lo miau sia ka tho thei tok na ka thlang lo thei lo ani van nei thlak takin bazar lun lai taka thuam na dora in lo na ka mu hlo mai ka valom tak em ti hi chuan hlo ka nei ve to anga kanu po tlemin ka ti ha dam ve thei to ang chu keipo thlathum lai mai dor ngak chuan ka om ve ta reng mai kanu ka chok jang khai thei chu ka lo mani mamo atlem ta deuh boka taksa chu ha deuh ma se ama ai ngot chuan kan zia om ve ril ruwa hlim chuan taksa po hian alo ngei ve ani che kang chu kati sa po thingtlang mi kani ti a hriat vak to lem lo ni khat chu kan boya wangin ka hot lai khop mai kan in ka thlen chuan khua athim to tak zeta ma se kan in chu ala thim thiap mai kanu chu tinge wat lai ve tiril ru chung chuan ina chuan kaluta karen kati enga chaukalama kalut ngala e rongpo bolal ni lo tinge kanu chu o tin e rel tran ngal mai ka tum lai chuan thil hriat chhuwa kanei kanin kongka kha ain kal lo ni ta la in kan kal sia kanu chu in cha bi kol khonge kanu chu om ta kang ka thin lunga lo thon na lo lu ta rang takin kan room lam ka pan ngala karen ka ti enga ka thil mu chuan min va thong tak em kanu chu khuma po mulawin chuata chuan thisen khar nen halo munuaya kanu engtin ngei om kamang ang lutuk chuan ti tur ber po shelowin kanu chu ka kwa amala chu azoi veka amit ameng lowa engma ashelowani ti asiata ka komol mola ma se min chan chu soilo amit vun po ache ei lowa da ang angin a om top apang tilumero ka sia niye alum mai po ni lo asama ma zo kani theiloin khuma chuan ka mut chawa aluwa tanga thisen chuak chuan asam achia khir wai to a athom nowa po akai na sakhop mai hetia om na hi arei ve khat to anima na ka thiam ang tok chuan ka boi puya ka kawreng boka ti thei atlem hle mai har chuak thutin katlan chuaka kan thren om kanu poina akom ve ber thin nu somi te ina chuan katlan luta kanu acha sual ti ba nok pa in ka tha khur na sa chuan min tong tir hlei thei lawani bere nu somi pasal parema chuan engtin mo inu chu oma atia kei chuan thil danga chang ta lo chuan lo phei teu tin man mo takin katlan chuak le ngala in kalu rual deuh tho chuan nu somi le parema po an lo thleng ve ngal chu ni mai thenom khoveng te po an lo lut ve ngal trak trak boka kanu chu a thei ang angin an boi puya parema chuan taxi kawin elina thomno le sin tur vel lo sin siam ro somi lo puila taxi ka han changa nge ti zungzungin a chuak ngala keipo
ka in siam ve ngal sok sok bok midang om ho te po chuan chanchin min zo pa in min pui ve boka ma se an zo na ero chan ngai na ka hrebik lo ka hriat chun ka hona tanga tun chin bak soi tur ka hrebik si lo tlemin karil ru chi ai lu tuk po azia ve deuh ta ma se ngai to ero atoi khop mai tui kwal hi chia thata hian an fel em veka karlowa kanin chu kan khat ngal vek renga in chunga lenglo kotlama omla an than nema thla an timuang tak zet ani chia that to nan chuan veng thlan omber pol an hial ta veng le taxi lo khleng to aniang parema po lo le ta in siam zo chuan taxi lo khlenga kan kal mai don ami pareman ati chuan kanu chu dim takin an zon chuaka taxi a chuan kamal chunga mutirin civil hospital lam pan chuan kan tlan ta ngala konga chuan kanu chu ka kaumol mola ma se min chang thei si lo ril ru avana du tak em civil hospital kan thlen chuan ICU wa lut ngalin ti tur tu le boy pui ngai zong zong paremana boy pui zung zunga kein kanu ka thut pui chot thung nurse pani hian an boy pui ngala doctor alo thlen chuan pona min chua tirin parema bula chuan ka thuwa irila tram melina ti pa chuan nu so mi chuan coffee hi min ron pe a engma kala ilo ti ka se chuak che ma se ka rilero a tram po in ka shelowe engma ei chak na po ka nei heklo ma se coffee no chu banin tlem te chuan ka ina tui ti na ka nei po ka shelo ril ru amang an tak tak chuan engma hi tui lo an ti hi adikna ka tong ve ta po ne ma na le rei fe kan nga nu chuan pilal muan omi chung te no mem nurse chuan ron ti a kan ding ngal wata kan zui lut ngala abul kan vathlen chuan ala har lo ti hriat tak hian amubama alu an lo tuam luk boka doctor chuan parema chu aron kawa nu somi nen chuan kanu bula kan thu a miss ala har mi lo mi kan bula nurse en chung chuan ka ti a o lahar lo ma se thla phang reng su a thale watang ati zung zunga lom tur nge lom lo tur ti po ka se thiam lo trong trai top lo chu ti thei a om si lo kanu chu ka ena kamit tui ga dang seng lo trap chuak lo turin chakna ka nei hek lo ka thin lung ipik lu tuk chu ka thole hal thina ma se ka ipik na min chok chuang si lo nu si sel tak nia ka hriat thin hetia om top mai chu mak ka ti tak zetani alua thi sen chuak kha engwang nge ni ang kanu en reng chung chuan ngai to na sang ka neya a chan na ero doctor chau lo chuan min pe thei si lo doctor le nurse te chuan kanu tan thei to pan chu a test sang an ti zo a ma se adin hun se tur ero chuan hun alangai deuh don ani mele ICU wa chuan ti tur tul kan ti zo chuan wat lama min nor chuaka ril ru a boy du tak zet kanu chu thi si lo dam si lo in khuma amubama dam si lo in nung ming apu ani bera kei mei chi a zonga om nem le mi zong aya ril ru no hian engtin nge kanu en kol na tur chu ka tho chu anga ni dang ayin ni khata kan sum mamo ale tam takin apung don sia dora ka hlo ringot hi chuan engchen ma asuka don lo ti ka chiang viau si hun le ni chu ral ve zela ma se ka nu ero har chua ni mel hala mulo kha hia lo vei to a ma se chiang taka har le men ala nei mi lo na thok lo thei ka ni si lo wa nurse le bulvela dam lo ompui tu te fel le thata zara chun lama chuan ril ruking bai takin na chu ka thok ve zela zan lama ero karia pui chot thung dam do in chu kan in ani ringot chu ni hi sum lama har sat na na satak kan to ka shin nun hi buai tak setani nitin kanu har chua hun ngakin na ka thoka dam doi in lama tangin thulom om hriat ka in ring ni tin thrin ma se be seina chu be seina be dong ni turin ni in nitin aliam pui chu ni sia ni khat chu jing ma velam to taka hian school ka kallaya ka thiante dora an lo lang hlol mai kanin mu chu kan ri hluta
ril ru po azang ve huai mai ni ka thian te hi school kal lai po in kop chot kan nia ka chol san nu po hian min ron tlo fo thina ma se ka nu chet suala tang ero tun hi kanin mu voi khatna ni thung dor tu lam kan nei lo lai tak ania ka thian te ma pui ruat te le moi te nen chuan kanin koma min ti hlim khop mai chutia kan noi bok bok lai chuan engei nuwa an moin ati chuan har chuakin kan chanchin zong zong chu ka hril ta veka chanchin ka hril har lu tuk chu an vui viau bok ma se in mu lo chuan chanchin in hril ngai na om hek lo le ke ve mai hian phone ka nei zo ve ho si lova kan chanchin han hriat chuan min khongai hlom hle a ron kan nge an tum thu an sei clear hloma min ti thlamuang hle mai ka thian te hi mi om thei fanu duat sual an ni ti la ka sei sual lawang ma se an ho sakna hian ke min kom ser pha lowa min musit hek lo ka tan chuan thian thatak zong an ni ka thian nu ma pui chuan thian nu iwa boi don ve o poisalama po I boi hle ang mo atia chan tuma ka ang zo tia chuan siam te chuan mi lo tong khala ama kha chuan inu tho chhuale nangma tho chhu khan in nuam sa ve maya ma se tuna chuan nangma tho chhu chi ani towa chula damdoi manangai sel don bok nen lo tin a tho hala ni a boi thla khop mai tuna chuan dora ka hlo chi hiani to mai kanu damdoi man po ka dai me ulo ka ti ve sapa ka din mun ka ngai to chian hian ka lunga che tak zet thin ma se thian te ma mit tui ti tla ka ro ka tum lo thung ka hlo ve tlem te hi chuan keima po ka in chom thei lo ti ka hre chiang in lo man le kanu dam doi man ei le in hei ham dai ngai na om mul lo tuna ka hna ai hlok hi tho tur dang ka hre bok si lo dor tu kan nei le tak neu newa chuan ka thian te po in min ho sana kan buaya re chuan ho hun de ra kanin lampo pan lawin damdoi in lam ka pan ngala chapa ngai kai lo na po rei ve to takani e rong bol turin hun nei miau hek lowile kanu bula chuan thu in hakut chu ka chela min chang don lo ti hre chungin ka bemol mola akut zoi ngiai chu humin ka fop le vong vong thin kanu chu ka ena kalung oi thei mol lo oxygen pipe anara in vu angur mai ka mu chu lung adam mol lo ma se ti thei ka nei mol si lo akiang angoi renga thut mai lo chu kanun man zel dan tur ka bang bawa tun aya na lok jok ka tho lo chuan ba nei reng rengin kan don ti ka hria kanu dam lo atang khan in lu man po kan la pelowa thani lu man pek kan ngai to don ani dora ka hlo ve hi chuan kanu en kol na tur po dai zo si lo thil chi sang sang ngai to in ka lo mu hil da ya kamu mga wang chuan ka har zok mai sana ken chuan zandar som pani alo pel to ka taksa chau ve em wang chuan reilo te ya kamu hil le maya thom rinak nakin min ti hara sana ka en vata dar sari alo pel der to kamu tuilu tuk chu kalom hle ma se nai ro ka tlai tre pani nurse pakhat chuan kanu aron ena adrip khai te thlakin a boi pui zung zunga na akal ka ngai le to thu te ka sei chuan thamong ta khan kal san ro kan omalom atia ka dor thona number ala kol that le that lo ka zo chuan a kol that thu le engpo thleng se chanchin min sil ngal thoi a in tiama ril ru kim lo tak chuan ka kal san le ta a dor ka thlen chuan dariat ari ruai to a in thlasung tak chuan ka lu ta thok ve dang ho chu an lo kim to hle ni e dar sari le chan ve kim tur ti kha ni a kamut tu ya zara ka tlai ta chu ni ma se kan pi chuan min hre thiamin engtin ma chuan min hau lem lowa keipo ka chingal zung zunga rem fel tur ang midangin an lo khoi mek te chu puin ka pheve ngal zung zunga dor tu po an local vele zau zau boka dar som arik meu chuan karila tram to hle mai zinga tang engma eilo ka ni boka kapum chu ruak tak zetani boi zuala re deuh chuan thingpui te cha in kan in tlanga chuti lai chuan ka thian nu moi te lo lang hlol mai ama chawa local chu mak ka ti ang reng hle bok
local ro moi te khonge ruat te te ka ti chuan min chang mai loin midang chu an mel kwal le phota chuta voin chu kan lain mulo thil hril tur che kan ya ka local mai mai ni hi ati chuan englam nge tia ka zo la chuan nakinai man chuan in belokila ka hril don chenia atia thuruk dewani mo hey Elina kan boi lo lai ni hi vain kom ro kan pi chuan nui deuh chung chuan a lo tia kamit menga in thla na chu mu nge ni a ho lutuk ma se rei lutuk lo la ati le ta ka chuan kan pi lok mun fian rial ve deuh lai a chuan kan kal ta a enge ni ta ka ti chuan poisa mu na tur tha deuh ka ria a ati chuan ke en ngal ko engna khoya ka ti ngal chu la poisa kama mo em awang chuan ka thina phudup dup ringot bok zani nai lo chuak thei ngem dariat vel bora ati chuan ka in ngai to a damdoi ina ria chuan a thei don lo ti ka ria ka thei karin lo thu ka sei chuan a tho hala ma se ka thei lo chan ka sei chuan a hre thiam viau bok ing nange tia ka zo le chuan in thasung mel tak hian zan lama tho chi ania iduangim ati le chuan sei chiang wat te ka lo ti wat thunga a ing lo ania kolga lan tiang hi sengayem ati chuan ka hriat ngai thuin ka chang maya chu tiang na chu nia idu chuan poisa chu tam khopang ati chuan ka en wat ka meng no lem lo hle bok min wangai nep ve moi te thian thai moi ni ka tia i lo mak hle mai ka ti chuan min en reng chung hian Elina chu tiang ani lo kini po hi kan ni ve kalom ati le phei chuan mak ka ti tak zet a moi te ka du lo ni mai ro se ka ti chuan kal mai ka tuma ka bana min chelin Elina heilaro iril rui thak chuan min lo bedon ne o ti pa chuan le kha them hi min pe a ka en chuan a phone number hi lo in sia ka engma sei to lo chuan ka kalsan ngal moi te thil min sil chuan karil ru atina tak zet mane inzuar du turin min lo mu rengem ni ti ka ngai to a le lam zonga ka ngai to chuan ti khopa poisa ka ma mo na hi hriain min pui thei si loin ti dan dang a hrelo po ani ma na ti te in ka ngai to a ka dema ka thin rim viau rolin hriat thiam na chen po ka nei ve tho mai a phone number chu ka be ka chuan ka da tha ve mai boka dor ka let le chuan an lo boi lutuk lowa dor tu ero an lo om ve nek neka kan dor hi kan thil zoro that wang hian dor tu po kan mu thei viawa thok tu po pathum lai kan oma kan pinian ek tiklai pon pali kan om reng tina ni ber chu moi te thu sei chu ka ngai to no na piangin karil ruana a kolgal ni chu ka ngai to ringot po in karap jok tak zetani hun le ni arala kanitin hun chiar dan po angaya kanu po angaya thatlam kan pan thei meulo dor le dam doi in chu ka khovel ania ka karton sek mai ani thani ngot aralta kanu la chu chiang lo le vai taka alo meng le atong vai ti mai lo chu mason na mu tur om lo ka taksa ha chawa karil ruwa boya ma se chol thei kan si lo kanu engma shelo le biak le ril ru ha ngoi chunga doramin dor tu te mel hlim mu ngai chu som ti chang ka nei thin ma se nial thei ka ni lowa sei sel thei din muna ka ding heklo a chang chuan he khovel hi ka dema siam tu ngei po dem chang ka nei rum thin inga tinge fa sha le ra thei tura khovela ka lo pian ti hi ka vui pui fo thin Elina tiamin ko thoma chuan har zokin kan pi ber chuan min lo thlir renga kan dora chuan mi an lo tei suaw suawa keila ka lo mu thludai chu ni in shep tak chuana ka pi chu alom lo ti ka sia mitmeng thip rama min mel chung hian mi boi lai lai in ilo mu thlumai mayamo ati chang faka pi min ngai dam ro ti bak engma sei tur ka nei lo thiam thu sei tur ka nei lawa tun lai hi isia dang lam tlat dam noi hi ti thina ni lo mo ati mai chu ka phudo rin ka sia chan tumin ka ang zuawa zoi ro puisi dora hi chon mi harwang tak kan ma mo ania
i hun ton ka ria ma se ei zon na nen chuan kal kop tir su ati le chuan ka soi tumpo soilo chuan ka ngoi le ta zoka dam doi roi thina min ngai chuan karil ruat ati na tak zeta hetiang tong kam bol lo ni e katan chuan a bol lo tak zet hriat kain rin lo awang nge karil ruana a ka trap lo chawani khatia ding reng lo khan i thian the sowa pui vero kalson pa in kan pi chuan atile muta phur lo zet chuan keipo ka kalson veta a tinge tun lai hen ka benga thulom alu theimi lo mai ni ka thian nu ngei hne na tangin poisa hloi in zuar tura thuron ka don nuwa ni tampo ral main dam toy khoi tura rin kani ka hrile a ka taksa le ril ru hian ha tak zetani chaktianga turni voi tama chuaka mase ka tan ni tha renga her chuak ve silo ni tha mo hnekin van doina hian min ngar ngar ni mai hian ka sia tu khat dor ka thleng chu thok tu zong zong le kan pi chuan lo thu khom thapa dor kongka ka thlen don lai tak chuan ta khan ding ro tiri ka sia kan pi o ani ti po ka hailo ka ding chota kan pi chuan min ron pan pheya midang ho chuan min ron thlir thap bok kan pi in kabula lo thlen chuan ruk mang kan dora hin kamamo lo hei tun thlai hlo tur hi lala voi khat po lo lang le to su atin ngal buan buana poisa chuan min vomani deuh ber mai ka ham hai lutuk chuan soi tur mai po ka hrelo kapi ka ti man chau tia chuan in soi fiana ka ngai thadu lo chuak ngal ro ati vin le thaka ka lau tak zetani ka khur der dera ti mai tur po hreloin ka ding khong reng ringot kan the chuak don chinge nang mai ni chuak don min ti le chuan engma soin omzia nei don lo ti ka hria poisa chuata tadar chu chhar khomin dora tang chuan ka chuak ngala ka in nga na veber ka tho na dora tanga ban kani chu ka hre thiam lowa enge ka ti sual ti la ka hre si lo ruk ru ka du lo ati mo kha enge ka ruk eng thil nge dora tangin bo eng mala ka hre si lo dora ka tho pui de hian do tin min he kem ni don ni e thok hawe ti lo hian mei thai fa mai kani an hre chianga min en niam ti la ka haimol si lo ka hriat chu nge yanga yani elina in ti hoisen la chak takin omro ti in kain fui mol mola chutia engma ngai to lowa karil ru ko ma ka kalmop mop lai chuan thil ka su chora ka tlu chiang tak zet ka hoi chuaka mishing nge yani ka sut ni mi an tam boxi ka zak tak zet ani ti pa lutuk ti pa miron kai thau tu chu ken vata palian ve tok tak mai fang thazet mel dung sar hian min lo en renga huwa tom si lo hian min nui sak bok ka zam ne tak zet ani ka tlu ka za ain a mel thatna waga ka thin phu chu na sa jok hia lang mi pa hi ka ngai sak ngai lowa ngai zong phei chu kala nei ngai lo du der tu chu mulo kanilo ma se ka din mun nen in rem ka ti lo wangin ngai zong nei ka boi pui ngai lo nai na yem ti pa min nui le sei chuan lai che to tak ka ni engma sei lo chuan ka en renga i thamo ati le chuan o ka tha e ka ti ba nok noka za luata ka sen vek thein ka ring engma sei zui lo chuan ka kal ngal wanga ka nung zamer mer chuan min thlir renga ni ti ka hre thei hemi pa hi kalangai to zuyanga mule ka chak don ti chiang takin ka in hria damdoin ka thlen chuan nurse te chuan min lo be siama chuna kalan ngai lo wangin makpo anti mel le voin chui chol do na mi nurse na ti chuan o vo in chu kanu kan omange ka ti ve mai boka ka chan chin hril vek atul na ka shari lem lowe nilengin kanu bula chuan ka oma engtin nge kanun zelang ti chuan karil ruati boy tak zetani na zon mai tur ka hrelowa daily in lo na turla ka zong thiam chai silo tuna ka poisa kol ve hi chu reilo te a zo mai don ti ka hria kamang ang tak zeta karil ru chuan kil tina dapa ma se dap chu ero anei silo hun le ni rala thla hi ala veile chuan ka poisa kol sapo a zo chiang to hle kanula ma son mo em ema reilo te har ve ma se
engmah hriat a nei lo tih hriat tak hian a meng a ruaya a tong vai nok nok reng bawk mahse chu chauh pawh chu ka tan chuan lawmna a tling loi si na thawh tur zawngin ka vak chuak ni tina ka thawh tawk lian ber atanga te ber thlengin ka zawng ani mahse thawk tu an neih sa zel awangin beidawng bawkin kir le thin enge ka ti ang tia ka ngai tua buai lai chuan mawi te i ka hre chuaka ka bag chu ka dap vata a phone number min pe kha ka lo la kol tha hlo mai a thumin hril da chu ka ngai tu a har sa ka ti tak zetani mahse ka tan kong danga ummol to si lo phone man tur eng tin nge ka neyang tia ka ngai tu lai chuan nurse lo lut hlo mai a phone man in thlasung taka ka dil na min phal sak nu chuan ka thian nu mawi te chu ka bia a ka har sat na le dora buai na ka to dan te na ka zon na sat zia le ka beidon zia te a thumin hril ti ve mai ka du thu ka sei ngal ve bawk mawi te bo chuan engkim a lo ngai tu tur thu min hrila zana dariat vela damdoi in kota ka lo nga khanga ka na tur chu kan tran chho to ang kan in biak zo chuan voitam tak kain ngai tu nona pathian ka au boka are vung vung mai si ni e kan hamu hian hlim namin pe mol lawani ma se ka ti nge ngai don si amo sana ka ena tlailam dar nga richi a kanu bula chuan thu in akut ka chela nu itan chuan engpo ka tiang phaya in en kola ikal theinan ka taksa hi ka shalanga idam theinan engpo ka tiang nu mindem su o tin ka hriat dok lek chuan ka phun mol mola kamit tui ha sur zung zung bok ka pu te ka pa te ka ngai to chuaka chanchin hril ngai na ka hreder silo ni e aizol kan chuka tang voi khatma kan lain bele lowa ka pa ka hriat chhuat chuan ka thin rima ka ril ru hana tak zet bok ina tang min hno chuak lo ni se kanu hi hetiang hian om lawanga keipo du thlan tur du om lo tak thlan ngain ka om lo tur kain ngai to thin rima ka ril ru chu ka pa ka huat na in a thla ka kanu kut chal chung chuan ka pa thla chu ka haw mol mola a huna nai ta eng chuan lam nge ka siamang ti ka ngai to a awang ka ti hle mai dar sari le chan veri chuan duty room a chuan ka pheya nurse lo am hne na chuan zanin chu ka lo riak man don lo kan in lamti felte ka du ve dewa naktuk zinga ka lo kal le ang tin chuan lam ka siama nurse chuan min en wangin min ring hlel ti ka hailo ma se engdanga min chang lo chuan ole ti chawin min changa khonga in chanchin thara om chon mi lo hril ro ti pa chuan moi te number in ziana le kha chu ka pe a thil thlenga om chuan ta hian min lo bedon nia ka ti a ka kal ngala ka om rei chuan min ring hlel mai don thlatani gate pon ka thlen chuan mi han la tam lo hle a ka hoi kwala moi te mail om reng ka mulowa minute som aya reima ka din no chuan elina tia ka hnunglama tanga min kautu o ka hriat chuan ka hoilet wata ka thian te pathum chuan min lo noi var vara ka bulan lo thlen chuan kanin kwa nok nok hloma kanu chanchin te min zot luam boka an zo na te ka chan zo chuan kan tumber sei turin mun fian rial lam chu kan panta a dor puya kan chukla a mi an re deuh ta mo tia chuan elina I hu phurem ruat te in ati chuan ka hu phur thule sex lamang lo ka ni thu ka sei chuan mak anti tak ka zet voi khat ma mi pai la mut pui lo mo ruat te bok chuan ati chuan ka mut pui lo thu chuan ka chang le maya chu ti ni chuan a thai sum nga deuh kan bia ka ngai ani chu siam te in ati chuan ka en topa moi te bero ruat te in ati chuan moi te chuan a phone chu thai mol molin a kol ngala tunge abiak ti ero ke chuan ka shalo phone ring ral chu top chatin hello mi pa o puam lam hian a ron tia moi te chuan u chuan nula thiang hlimi du ang chi ngei kha omania ma se amana sang ve tralang ati ham hama ke chu ka lo zam tak zet awa thove engzat nge ngai don ati le chuan phone pa ngai ve tak pakhat le sim card pani chuan cheng sanga moi te chuan ati le zat zata ke chuan ka lo mel topa sanga mo karil ru chuan a lo ti neu newa zan khata chuan atam ka ti tak zetani
mà sẽ các lần tụt cả thiêng lim na nen các khai khi nè rõ chuan eng ma anh ni lo po ni ma na o le that chu không nghe cái nhìn muang aron ti le chuan bung kon a local mai ro tin anin biak na chuan ti top ta ke ni pon bung kon lam chu kan pan ve ngal boka ka thian te chu an rui deuh boka an trong siam siama ke ro ka ma bak ngai to in ka ngoi ngala ka tirila khur der bok ni e ka voi khat na tur ania ka hu phura ka zam tak zetani ka ril ruwa khatlang wal ameng po ka hriat lo kha alo langa zanin hian he sual kong ka zo na tur hi ama ni se tin ka ngai to a he ka thil ti tur hian engtin nge kanun a hruai zelanga kanu ka ngai to a hei bak ti thei ka nei lo ti ka hria ni e ka paltlang ngei tur ani tin ka ril ru ka siam ve sau mai ahuna hnaya ka hu phur na zual zela motor lo tlan chuan min pel zuta ka thian tela chuan chik takin motor lo kala piang chuan lo clear reng zela bung kona reitok fe kanom nu chuan kardum dak thazet hi aron tleng pheizal zala ka thiam ten ban an lo pharta ka chuan kan mi nga nge yani ti ka hrethiam ve mai kara tang chuan pa lavalai tak sang lampang vun hang lam ma se mai phang chelem lo tak hi ron chuaka ka thiam te chuan lo be siamin an voi khat na ni lo hlom ti hriat tak hian anin kwa thuak hloma minin mel hriat tira kalama chuan akut ron pharin kalau chi bai ve mai boka ka soyang kha iron nei kimem moi te na ti chuan chu pa po chuan alu abu nguta kan kal mai do na mi hei zan rei don tran tlat ti pa chuan min ron ena kalu ka bu ve ngut ringot iming chu du danin soi mai don nia siam tein ka beng hriat tok le ka ron ti chuan angai na ka hrelo hle ya ma se rei ka boi bik lo e kar kong khar chu min hon saka kaluta ka thian tenen chuan in bai in kan tlan zui ngala khoya nge kan kal don po ka hrelo min hruaina pianga ka zui top mai don ani zarkot lama chuan min phei puya min ti tlang nel tum tak chuan min be siam renga arul tok lekin ka chang ve zela du amakania I thian te kha chuan udu min ti maya idu danin min ko mai don nia ati chuan kalu ka bunga ta engtin nge ka kawang che ati chuan karin lok sa le kalau ngai to lok sa ani wang chuan jeni min ti mai don nia rangzet chuan ka tia enge mosoya kan ti luam nu chuan building lian ve tak kota chuan kar chu ti dingin kanin pakhatania achung berkhi kanom na tur ati chuan ka hoi chuaka mizo pa chera chongli la ya muang chang chuan kan pan chawa atong duwa anelom phian boka misual tak chuan ni karing lo chu tiang vel ka ngai to lai chuan kan thleng chho ve maya kongka chu hongin kan luta karen chu onin in chung chu a fel fai hle mai helama hian ti pa in room lam chu kan pan phei ngala I voi khat na tur mo ati le chuan ani thu chuan ka changa a bek chu zen rakin bom heron phora phone chu hei idu zong ani em ti pa chuan min pe a chemap lo chuan a chezia chu ka thlir ringota a thil min pek po chu en le khoi zui po ka tum chuang lo ka vain bol lo ka nge ti pa chuan a chengal sata ke chu ka thut nga in ngoi rangin kala thureng ka thin phu a dik thailo ka hlau nge ka zam po ka hre thiam lo ka tot mup ni berin ka hria bathroom atanga alo chuak chu jeni vain bol vela ati chuan thom no thak na engma ka nei lo hi ka tia underwear tanggel po ka nei si lo lungai su kha towel ti pa chuan ama chuan towel chu min ron sin tira bathroom lama chuan min nor pheya hei hi tuilum o ti pa chuan min hril zunga fai deuh khanin bualla reilu tuk lo la o ati chuan kamel rum ngek chuak ro ka ti muka min nui sak ma chuan a chuak ve mai boka reitok tak bathroom a kom nu chuan ka chuak pheya khuma thu in zu lo ina heng hi han hachin te ti pa chuan khuma mai che thuam chu amel zawa ka in bel ngal mola ilem ve duem ati chuan ka in ngai to reilo ka du ve thuin ka chang wat zanin ka hun man dan tur hi harfi ma chon ka ngam lo ani engma hrelo khopin omila chu ka du berani no khat min thlita ata tu nen chuan klem tuya pola a in zo ngal veka sheru tak chung chuan ka no chu ka thok khat ve papa tui lo takane tui ka in ngal bora ka luak lo chawani
in ngai na nge ati chuan bu ngatin ka voi khatna ka ti sapa reilo te a kapum arun saram brama kalu a haideu memmema no khat dang ka in le ta ka chuan ka jang huain ka ria karil ru kalding lu tuk po men chok deuh ni in ka ria zinga ka har chuan ni lo sang to hle mai kalu na a ka taksa pum po ana thu min ka ria sana ka en chuan dar sari apel dai to mai man mo takin ka thau chuaka bathroom a kalut ngala ni zan lamero ngai to lo sham ka du ma se ka taksa a kim lo om chuan na sa takin min fana ka mangai ta na ka hlan tur ka thiang hlim na chu ar theina wangin tunge ani po ka hriat lo ne na ka hlan ani sia khatlang wal bok kha karil ruwa lo langa ma se atan ka tling to lo mi bol lo ka ni to si bathroom kongka ron tik thoma chuan in thing harin ka identify sok soka ka chua phei chuan kal mai tur chuan lo in pei to hle a phone chu lo khoi mial mialin khalei thian te number le ka number ka dao ati chuan phone chu kala ngal wata nei lo mai la thian te zara a khoi dan tura ka boi bik lo paisa min pek le hnu chuan midang laka chuan lo fi hlim la ka kau thein lo om reng la ka du i theyangem ati chuan ka tum tur thuin ka chang maya bazar bung kon lampan chuan kan chuak zui ngala damdoin ka thlen chuan daria ta pel to a nurse pakhathian ni zan chui nu atong vain alam na samai che sin noi sang pa hian atia alo harem ka ti chuan a har mu mal lo thu le ama ang mai ani thu asoya min kalsan le ta a zandang ma ka ming lama tong vai ngai lo ni zan khera ka ming alam chuan karil ru sheom na abel cha hle mai thil ten nom taka ka in talu zan ani miau mai sia chun thil ei hun vela chuan ka thian nu moi te chu ka kola rei ve tok tak kanin bia ni zan lam chung chang engma min zot lem lowa kalom tak zet emo kan soi nu chuan kanin biak na chu kan ti to pa country lama ei tur lam turin ka chuak zui ngala civil country na an ei tur siam hi atui hlom phiana mi tlem lai te ni boka amuna chuan ka ei chil ngala ka in no por nu chuan kanu bula bok chuan ka thu a phone khoi tur ka nei ta boka emo siamin ka buai ve hle a tlailam in kan huna chuan nu somi le parematen ron lang hlol mai ei tur an ron keng nual boka parema ka mu chuan damdoi in kan lu zana doctorina kau san khan enge a hril kala zot lawa engma min la hril lo ti ka hre chuaka ka zo nge yanga yani parem kanu hi enge din hun le doctor te hian engma min hril chiang du si lawa hetia in om ngot ngot chu ril ruat thla phang du nge mai ka ti chuan parema chu ngoi wang wanga sei hre nei mel tak hi apu ni in ka hria chuta ni elina inu hi thalu tuk lo ti chu hei hre thiamanga ti te in kei chuan kalo en kara kan lu zan khan doctor nen khan kanin bia doctor chuan atluk chan tak sei tur ka shabik lo na in aluwa hian so dik lo anaya a har lawang ti chu ka soi thei lowa ma se har le poni se mi angina chua ka ring lo mun pui lamin pan pui thei chuan du thu sam tin min shrila ati chuan karin lok sa reng to mani se karil ru a khoi hle tho mai tinge atira engma min shril lo ka ti chuan parema po chuan in thlashun mel tak hian adikalom ma se indin hun ka hriat chian ema wangin ka hril du lo che ni kha iril ruwa kal sual ka hlo wanga tin ani ati le chuan ka dem lem lo ani na tak ka hrelo chung po in ti hi kan isia hun le ni aliama uduanen po kanin kom jing tamal mal khop mai ni tin mamo ba ka poisa po ka kol ve zela poisa po ka khol ve zela ril ru man mo ema wangin mi sang po ka kop tanual mai ma se mun pui em pan tur chuan kala in khol nga tok lo zan lam chau po ni loin betu ka nei chuan hun bik nei theya ka in ngai lowa a thalo ti shareng ma ela ti lo thei lowa ka in ngai na chuan ril ru nuam chi lo ma se kapal zam ve thei to khop mai zan khatna ang khan a hlok reng thei lo bok si mi sang ka kop nema ming po ka nga ta khop mai heta jeni ka ni lain sota chuan ram ruati te ka ni le dai thunga chun le zan ka chuak bo fawa ma se eng po thleng se min biak po na tur ka phone number chu ka da sa veka ril ru po amuang dewe zan khat chu ka hrian ngai lo number hian min ron kola min dora du thu le sum lama buaina om lo tur thu a sei chuan a mun tur kan sei fela ka man thu ka sei zo chuan ka chuak ngala motor jam kara dar kar fe taxi kan
mun soi lam ka pan lai chuan ka phone chu lo ri in ka en vata dam doi in lama tangin ani lau thong takin ka phone chu kala a ka thu hriat chuan min thong tak zet ani ka chuan a taxi chu in Hera Civil Hospital lampan turin ka tingal vata ka phone don khan eng thu dang soi loin ka nuwa that lo thu le rang taka kal ngal tura min du thu ani motor jam nen ril ru hawa buai tak em rei fe nuwa chuan dam doi in chu ka thlenga ka nu omna a chuan tlan lut rok rokin doctor le nurse te chuan an lo hual traya a thenin CPR te lo ti in ka nu ero azoi ngia ya amar en dikto kan omreng bok karil ru avana tak em ka nu bula chuan thu in akut chu ka chela trapur chungin ka nu chu ka kaumol mola aron meng zoka amita ta mit tuitla zoi zoi chungin min mela seitum nei ni om tak hian aka a anga ma se muang changa chip le in amit meng chu angai renga ina chakna thrui chuan a chua san ti hriat tak hian amit vun chetur po aum talo doctor le nurse te chuan amit chu siam ngal zungzungin atlin tangang lo ani Elina nurse pakhatin min kwa chunga ati chuan ka ngil dup mai seitur ka hrelowa changai nala ka hre heklo kanu chu ka thlir ngoi ngoya ka mit tu ye luanga ma se rol reng ka chua thailo chuti lai chuan nurse te chuan anti tur anti mol mola chung khat biak turin ayem min ti chuan nu so mi te ka hre chuaka phone chu ka phorin ka kola nu so mi o ka hriat che chuan ka in sum man lo ka trap chuak ngal hoka Elina engeni inti pachang shamte tia min biak na chu nu som ka nu om talo ti zong ka soya ka trap ngal char lo thla phang su o kan lo thleng har lowang ti nu so mi chuan min hnema phone chu ka offa kanu nun na nei to lowa zoi nguai chu ka thira amaya ka chula ma se pangtilum renga nei to lo khale chen kha khowat kara po min ngeng lum tu pangti chu dai tran bek ani sia nu so mi te nu pa le veng chung mi han lo thlen chuan kanin lo lampan chuan kan chuak ta a kanin kan thlen chuan engkim man lo ti fela in chung le kot vela chuan uai me thut thleng an lo rem khat vek boka veng chung uai me nula tlangwal nu le pa te chuan min lo muakin kan ina chuan kanu ruang chu an zon lu ta parema chuan pa chan changin chanchin chu soya ke chu nu so mi kwa chung chuan kanu ruang dai bula chuan thuin trap tur po ko om to lowa mit tui tla tur la ka nei to heklo ruang min kil pui tu te min hnem na an ka chu ka nuk no kai chuak tu an ni zela rol chho thei si loin ka thin lunga ka trapa mumal taka om a har tak zetani hun arala ni eliama kanu borala ta chol kar khat la ya vei nu chuan in leng po an tril trana ma se zan mut hun ti lowa chuan min len pui tu ero an lo om ve neu neu thau mai mania kom chang le zan mut muna te hian kain ngai to na sa thin tak zeta thei top ka chuan na chuan kanuwa chel zo lo ti ka hriat na hian min thongin karil ru ana tak zeta thil te nom tak ti in ma ni ka in hral fawa ma se ka tumram thleng lovin kanu chuan mual min liam san ta si kong sang sangin kain ngai to a kan kholam a hoila kanun dan eng ma shelo te kianga omila kanun nom zokin karing to hial mai kanu bora la tang kha hial veita lunglen na le lungai na chuan min ken san ngai lowa kholai ka chuak ngai lowa veng chunga kamamo kalam mai thin phone call po ka dong na sa a ma se ka chang ngai lo ka thil ti thin nuam ka ti wang le ka du wanga ka lu chil po ni lo chu kanuwa boral ta ka chuan ban san ka duwa ka ti le to ngai hek lowang tlai khat ka bazar ho dor pui phe ka kal nak lai chuan ka malama khatlang wal kha ka mutlat mai pen do na tur ka pel man to si ka tok she tak zet ani pon min mu ti ka hailo min ron pan ding hle ti po ka ria ani ni kan ni to mai aniang chu kanin tok chu kalpel mai ka tuma ka kuta chelin min pot ding chot ka zong na sal tuk chesin ati te tok engwangin tingotin ka changa tal chua tumin ka kut chu ka phi nok bok ma se chel nget ngang mai mian ve ve sek bok sia tal chiam kha nuam chia lo kongkal da chuan min mel sek bok si min thate ka ti sho ka ma se hatum mel lo hle mai min kain min kalpuya khungein om ati chuan ka ngoi thlata kan veng pen na kan thleng pheya min tharo ka hodon ka ti le chuan min thla ve maya ka kal nal nala a mel ka mitla a chama
ka ngai tua zui lo thei lo min ngai tua zui ani tro ti thoma chuan ka hnung lam chu ka hoya min lo zui reng chu ni in alo nui se zui ka huwa nge ka ngei nge ka lom po ka shelo ka riat chian em chu ka lai hle ti hi ani ka ngai tua na hria ni om taka khatia ron ti kha asoi angalo om mek tan chuan aza thlak ve em alom engei ti don ka ti chuan nula a ming po ka hriat lo te ina ka leng don ati sam eta chang to lem lo chuan ka kal chak zual sawa ngoi rengin min zuya ka din le adinga ka tlan deuh le aron kal chak ve deuh maya aruk tak chuan ka nui te lam po asa hial zo thui fe kan kal nu chuan kan in chu kan thlenga kongka ka hon thleng chuan ka belo min be bik heklo tlangwal tong tam chu ani vak mel lo khop mai in kan lu chuan chaukalama ka thil level da fel turin ka lut ngala ka in da fel zo ka phei min lo mu rual chuan a mel thal hle mai ti supin banga kanu thalak in tar chu thlir wanga awa kho har thlak du don ve mani chaw om chu ati le chuan kho har thlak khop mai thingpui du em ka tingal zota hei chen min zuya biak that lo rang chu ni bi khek lo le inang miang avoi khatna ni thingpui lum te po kan in ve niang chu ati kherero ka chiat khumpha mi hian tong kam ler lam dewa min biak hian ka ten deuh tlat thin thingpui ka pe a ramdin tharakania thara tin min ko mai thin iming min sil ve phal chuan tin be sei nei tak chuan min ena elina tiringotin ka changa adu tok mel lo hle mai engei tho thin ati chuan engma ka tho tori lo thu chuan ka chang maya emo soya kan ti ve luam nu chuan hun atlai ta bok nen kalo la leng le ang i phal chuan atia chang lem lo chuan kanui liam mai ringota an ina tang in na chuak chi ti chuan ka ruak huai in ka sia a om lai in ti pau khawin enga ma ngai lo angin om mai la a om lo meu chuan ka ngai veng mai nu kha lom ka thin lung nei tu chu mel thai ti em tlangwal fel takani ka ringa sin ladam nila min du pui ve thawang tero ma se tu na chuan mo mi bol lo kani to a ka thin lung thuru khi a hena khan ka soi chuak ngam ngai lowang tin kanu thalak en chung chuan ka phun sapa kanu ka ngai na po azwal tak zet ani hun le ni chu dan rol lowin a liam ve zela tharapo alo leng ve zau zawa kanin nel to hle ma se ka in sit na chuan ama min po tir thei tak lo chu ni e voi tam min du thu soi thina ma se o ka po ngam lo ke ya thale fel hi phu tak zet si kanun hlui top tak kha a hriat chua ni ya chuan ril runa in min kalsan don te ka hria chu wang chuan in ngai zon na lam kong chu zo pui lo ka duwa ka thiamang tokin kalat nial ve thei zela tlangwal ze zoi le tong tam lo mani in ring tok takania zep thu cheng lo ama hian kami pa dream thin chu kim chiang ti ka hria ma se ka narangai tlat loi siero ka thin lung anavong thin kha zan ma saber kha ka hre chuaka ka in tena keima po ka in hotak zetani ka thin lungin adu le mangai po ka chan pha na tur han sia ka pu tenen po kanin be fawa ni e kanu boral po khan an lo kala ma se na tu lai ani nen rei ro an cham thei lo kha ania an kianga turin min som fawa ma se kanu lungha na kalsan nga long chu ka hre wangin ti hian kala ri chu ni a eng tika emo chuan kala lawang ti po ka soi thei lo baka kan khua chu ka ngai ve hrim to bok kapa chanchin ka hriat danero lomna tur lo rui reng ani thu bak hriat tur lowa hoviau thin mai la kapa ani mew wangin engemo chena khongai na a lo thei lo thina kanu ka ngai to chho chang ero chuan namen lowin kapa chu ka ho thin ati du da dan le min no chho dan te kha ka ngai to hian mule po ni la ani lo padang nei lo mai la kapa te kau chu harsa ka ti viau to karing kho harle lungleng reng in hun chu ka chiar liam ve zela ka sum khol sa po azoruai to na eng tin nge ka zonang ti in kain ngai to boi viau lai chuan kong ka kik tho ma lo oma tunang jingkara tungen yang o tiril ru chung chuan kong ka chu ka honga kanu theila ya atho na thin te nu pa an lo ni renga lenglu tur ka ti nu chuan lo lu tin kanu an uizia thu tele thil sang soya kan ti nu chuan cho ei a hun nai dera nu jok chuan elina voina tang ina local ta che ati chuan ka phu hle na tho tur te ka zo chuan in chung ti fai le atul ang ani mai
voina tangin local tran la idu chen chani local thayang nula kan ma mo viawania ti in hanuya keipo chuan I Halloween ka kaltur thu le na ka ma mo thu te chu ka soi ve boka kele lovin lom thu po ka soi ve tak luam kha cho ei ya hun tak viawa chuan min ho sana keipo man mo lutuk lo chuan che in cho ka e kham ka in ti fel zo chuan ka chua ka an in zon chop ka ngai lo boka ka panding ngal wanga veng chung tho ma ni se ke ya kal nan chuan a hlaphiana thosa phul ka in ka thleng ve sha me udu apo in voi tam min ron bia a ma se ka ban san to thu le khati hun la ya ti lo thei lo ka dan te ka soi tlang vek nu chuan a hre thiam ani yang chu min ron biak chang po in hriat nuam lo lam chuan min beta lo we kanun hluin min zui reng don ti ka hria karil rupo ka ti pau khau angai na sa don ti po ka hailo eng ti ka emo chuan khang ka hun man pui thin te nen khan in mu hun ala om le nge yanga mitam takin an hriat po ala thleng nge yang chu hunatana in buat sai chu ka ti turani ti ka hai mol lo ma chon dan tur ro awanga chel taka tur tura ma ni in fui top lo chu ti thei awang tak zetani ka thian tenen po kanin bia in hun an nei piangin min ron tlo ol lowa min ti hlim thei hle an ni ro chu an kal nga in an lakal renga engma ti hre an nei lo an hlo ber chu ruina tur nei lo ani mayin ka hria ma se an ni hian min ti hlima ka kop lo thei lo ani enge poi an ti ang ka ti ve lo ani chuan enge an kianga om chu apoina omni ka tan chuan thian thatak an ni veka an ni wangin mi in min mutleu pha don po ni se an ti ang ka ti ve lo phot chuan chung sel na chu enga ma ka ngai ho lo wang le na ka kala tang po in hun aliam ve le to a thla hialo ve ve le tareng mai an fela ka chunga an tha em veka an nuam po ka ti tak zet ma se na an nga lu tuk lo hi ka in thla sung thin zo kani ni vel te hi na an tam ve dewa boi veu chang chu om ve thin ma se namu mal tho tur nei lowa ka om ni a tam zo khia lang chung huna po chuan ka hlo akiam chuang lowa a chang chon lak du lo mai te ka tum thin ma se an ni la chuan reman ti hlol box si lowa tlai khat ka na bang ka ho mek lain tharan minon ko la zana lo le na tum thu a soi chuan ka hlim hle ma se phur ang chuan ka lang du lem lo abula engkim thup ngai hi se om ka ti tak zet kanun man to dan hi soi vekela chumi nu po amin la pom ani chuan engkim huamin ka pom ve to mai donem ni o ti in ka ngai to fawa ma se min lungten pha ka hlona chuan engma ka sei chuak ngam lo le thin o ka thin lung thuruk ka mangai na ka thin lunga om hi thlamuang taka I hne na puan chua ka wachak tak em hello Elina engei ti tingai ngoi reng ati chuan ka suang tu ana wangin ka lo ngoi san dai ti reng ka hrelo kanu tlu ka tang khan ril rukom hi ka chinga a thalo tak zet o ne local ro ka ti ngot chuan anui haka angai na ka hrelo hle lo le na tum thu bak engma soi ka hresi lo eng huna nge inai omang ka ti lom ati chuan ka chang hoi lo lutuk chu ka zak chem hei ka homek ka ti chuan local haratum lo thu a soi le nu chuan kanin biak na chu kan ti topa kanin lampan zelin haril ro hlim le hu phur ru zet chuan kama hun tur chu suang to chung chuan ka kal zela kanin po ka thleng ve le ta khuwa thim to a kan ha thona lama zanria ka ei to awangin ei rong bol buai ka ngai to lawa muang changin ka in thlaka in bol turin bathroom lam chu kapana kanun hlui ka chui kira kanu ne na hlim taka kan om lai hun te ka dona lunglen na chuan min man le tana kanu chu ka ngai tak zetani engtika ma ka mule to lawanga amizil na le fuina te chu thinlunga lo chuan ka hrenon to don si lo ti te ka ngai to chuan ka nuk no lo chuakin ka trap chuak lo chawani bere in thing harin ngai to zui lo shram tumin ka in bol sok soka ka in thlak fel chuan kan thut thleng dup nuam lem lo taka chuan ril ruwa nga nei runin ka thuwa phone ka khoi kwal vel mai maya WhatsApp ka thian te nen kanin be pareng boka ril rukal ding tur po an not triau le thin kan thian li lek hian group siamin zan lama hi chuan alun ve malmal hle an chet chiat na te le an chung ten an hau na te nui bok chung hian an soi thina kanui puin ka lim pui ve hle thin an rui thin le in zorban san turin ka fui ve fo thina ma se tun tin huna chuan nuam an na ti ri mel khop mai
chutia phone ena kanui le vur lai chuan min mutu om se achiang lawaniang min ti po ni se andem om hau lawang dar sari apel to thar chu alo la lang mai si lo chanchin min hril bok si lo lo thleng har hi ka ti to khop maya a local le don lawaniang ka ti ril ruk lai chuan min ron kola elina ka u nu pui dam do ina kan lu puya hei tlei war po kan ngai hialang atia chanchin min hril lok lo wang chuan thupa a choi vei luam boka avazia lo ve o eng nangi a kati chuan reitak khum beta om to thu le nat na bi po nei lo an nei lo thu te soin be seina an nei chaw to hle ti thleng chuan min sila kalo in siamanga min ron hroi ta che kati chuan te reng mai i pe chuan karon hruayang che tin a o a phur na chu ka hre thei ni e ama mu lo ai chuan dam do ina han kal ve mai chu poi ti na po ka nei lo kanin kara eng thuma thlung lo mai la ka thin lunga aruk te in bia thu ka hlana arukin ka thla nakina chuan aruk vekin ka kalsan alangai ngeyang in siam ngai lo kani boka thom nolum ka in bela ka man chu ni ngal mai darkar chan ve vel ka nga le nu chuan kota pen thom ka ria ka ding ngal hluaya kong kalam ka pan ve ngal wat kong ka hon le anin ki ka tum chu ain rual te reng aniang chu ka hong chia tia abana lo vai ve chi boka ka chala rifok ka tre thota chal domin kanui dir ngal char ani la che fu lo in ti chu lai dawina dinga soi mai tur po shelo min en top ringot kanui za la re lo chu in sum har ka ti tak zet ma se azak mel ka mu chuan ka in sum thei shrama ava in rual ve ati chuan kanui za la re lo bok nen kanui chuak le haka ani po anui ve ringot to kanu boral china thinlung taka kanui voi khatna ani hialang chula che chiat na wanga la ni zui ana em ati le chuan anat lo thu chuan ka chang wata om khomwang lo chuan kan kal ngala kong pui kan thlen chau chuan kardum tlezak mai hi lo dinga ka phuzok hriat chhuak ka nei ain ang tak zetani ma se karin ang te chu atamalom tin ka in nema kong ka min hon saka chuan ka thuluta a chung cheidan ka mu le lek phei chuan ka thin phu arang tak zet voi tam ka lo chuan to na kha ni nge in ka ria ka ril ru chuan nuam lo tak zet to chutia ngoi renga ka ngai to na ka in hruai tir lai chuan i phur le vak na nge ti thoma chuan in siam watin chutiang poni lo dam do in lam hian ngai to ti thui de walom le kanu min ti hre chuaka ti in chuan lam ka siama ti dang sai chho zel pa chuan kan tlan zar zara i unu pui chu anan na rei toi ti mi kha ka ti chuan a rei to thu le in le dam doi ina an karton fo thu te dam doi ina a rei a om du tlat lo awanga boi thla ka ti thu te chu rel ni si lo hian asoya in lama chuan engkim a hun taka kan ti lo fo thina dam doi ina a hun dik taka kan in eitir ngot bo hi dam doi in na om a that na ni thu te a sei ve luam lai chuan dam doi in chu kan thlenga motora da fel nu chuan an om na lampan chuan in kai rial hian kan kala kebina an lo in son to hi lo ni a varanda a chuan mian lo om ve nak naka chung lo om ho te chu an chung te an ni thu soi a soi nu chuan kan po phei ve ta a kebina chuan valu ve rem chang lo wa varanda a chuan kan thu thapa lo om ve dang ten chuan thil chi sang soin kan ti a chang chuan tharanen min dem fiamin mowan ma mo to nia in nei vad ro te an ti a dam lo om puye ti lo chuan kan nui le hak thin rei to khat kan om nu chuan kebin kong ka chu aronin honga chutalo chuak ka mu chia chu ka thin phu arang tak zet ama nge khani kha kar po kha ma ta nge khani ka zak tak zeta min hu lo dan turin kom shama ani pon min shemai lo nge min kalpel ve mai boka toilet lampanin akala alut bauta mo ti vele sana kena darso alo rider to mai ril runom lo nen ho ka du thule nakduk lam na ka nei thu chu chuan lama mangin thara hne na chuan min thla turin ka tia min chan na po ngak lo chuan ka kal ngal vut kan thla lok ange ati thom chu ka ria min ron nga la akar bula chuan lo dingin ngati te vut nge ati chuan engdanga chang lo chuan ka mu ta chuak voin ka chaw dewa no pang chia tak chuan ka tia kan tlan chuak zui nga la khuma chuan mu in kain ngai to na samaya udu ha thara u mo ni engtin nge ka ti ta kang
rei lo te a hriat chua kan ni mai don nia ka in hriat na chuan min met ngot ngota tuna ka ril ro se om na hi thu hian ka sei chuak thiam lo zok hia la ni eng chen nge kanun hlui khan min ti se om don ti thleng chuan ka ngai tu a ma se atop chin tur ka suang tu zo si lo achang chuan thar hi tlang wal fel takania hria po ni se min ti mol pho ka ring lo ti te chuan ka in nema ma se a u nau pa kop thin tu kani a hriat ni atangin min tenanga huat na hlira khat mit mengin min en to nge yang ti te chu ka ngai tu a kamut a chuak thei mol lo ani e khuma chuan ka leta ka shom na min chok thei tur ka hre si lo o nun hlui trop tak nei hi lo na mai lo hle mai ka thalai pui du tak i thei lai hian inun veng phim khur ram ro o keima anga in chir nei nei lo nan mutmu muthalo ti taka zinga chuan lunaburin ka thawa erong po bol boy lowin ka inti fel zo chuan kan ha tho tur lam chu phur lo tak chungin ka pan nak naka kum upalam to zing dilum ai ta chuan andan pa ngain min lo bia a min lo fiam le nak nak thina nidang tuk danga chuan fiam le tin kan nui ham thina ma se tukin ero toy te in kan nui ringota an ni po chuan min hre thiam aniang chu min fiam zui reng bik lowa ka thlen chuan ka pi chuan ei alo rel me ka mel him chu ram chungin a tul a chuan ka pui ngal sok soka voin hi ti tur em a om lo ni ani hlawa kalom tak zet ni lenga mel him puluya om chu akhat to ka meilinga inde ang mai ni hian ka hria a hre om ka ti tak zetani hun chu akal ve zela ni po kaleng vele tamaya ka hun man to zonga chuan ni rei ka ti ni ber trumani hial ta veang le dan rual lowin hun le ni chu liam ve zela tharapo lo lengin kanin pe fawa ma serin hlel tur engma a om dana ka mulo chuti chung chuan keima hi ka diklawa ven thon nei runin ka om ni ber hian ka hria atong hi hupur takin ka lo ngai chang hian ni bera se om ve tak chu ni e banga kanu thalak intar chu karil ruha na ka hril thei om chhun ani a ka thian te po engma ka hril ngam si lo hril taila an ni moi lo sei ngai lem lo ri phong thin hi chuan min tran luata thara emo udua emo hrilin min sei moi phet an tum nge yang ti ka hria chu tak chu ka du si lo ril ru a hre om to sa nen mual pho le chu ka suam lo ani ka du le mangai po chan mai ka huam zo ka ni zan ka mu chu kan khua chuan ka lunga len ve hle a kir le tur ni lo po in zin kho thong tur po in kal chu ka chak et mai chu tiang vel ka ngai tu a kan khua ka suang to lai chuan ka phone ri a kan la phu chiang em sui le ngal thara lo nia lo le na tum thu soi chuan sana ka en vat dariat le chan ve polari lo boka lo leng tur chuan ka ti ve mai boka phone kan darwal chuan kong ka kik thom ka hre zat bok tho chuakin ka va hong chu thara lo ding runa a mail chu a thu tak mail viau bok i lo kal don chawe mo ka tia ka ti chuan min din ti reng don em ni a lo ti dai thunga ala nui mi lo le ngal lu tura ka som nuwa chuan lo lutin kanu thalak chu thlir wanga tiro thana kalang atia tiro inu thana kalang ti in min kai chuak nok noka a mail thu tak run mai wang chuan ka hlau hle a ma se au chu em zong chi in ka hre si lo thlan mol lampan chuan kanin phur chuak ta nge a therapy ovi khatia elinai ka thla kha om khomuang rei lowin damdoi in lam ka pan zui le ngala ka thlen chho chuan ka u nu pui churin ai takin lo zia a ka thlen chho atanga rei lo te a ka u chu lo chuak le in thara in belokang miang ati pa chuan mun fian rial lam chu apan ngala annu chanchin min hril fia dewa du aniang ti in ka zui ve ngal zat boka abul ka va thlen chuan ral hla tak thlirin ngai to muk tak nei mel tak hian alo ding wanga englam nge ni ka u ka ti chuan muang changa ronin herin thara azani nai shoi kha ibial nuem ni ati chuan
chan mai dan tur ka bang bo le ni lo ma se ni thoi ka be se ka ti ringota ni ka bial nu ni se ka du ber ani sia Jenny kha mai se sual chuan ni lowa ma se kop lo theila ka du khop mai ati chuan ka bang bo tak zet zanina ka hruai mai che chan china mo soidon ka ti na ka lain Jenny ti dai sumak ka ti zanina ka ron hruai kha chu Elina ya tunge Jenny chu ka ti chuan ani bo chuan rang takin min ron en ngal vat ka hai lo chuan ka hria nge phir puya nei zok em ni tia phun sup chu ka hria ta ring lo nge ni phir puya tiami ka ti chuan phir puya nei em tia min zo chuan anei lo thu le anu a boral to wanga ama chawa omani thu ka sei chuan min en wangin thara ama nge yani ka hai lo khop mai a chan chini soipo kha ka hriat sa ni ati chuan makkati tel ma se ni kha chu Jenny ni lo Elina yelo ka ti le chuan ka u chuan engpo ni se Jenny le Elina chu mi pakhat an ni ti na ni chu ati le ta ka chuan thu mun na enge om zia engpo ni se engtin ngei hriat engwanga koplo tura min du ngei ni min hrilte ka ti ta seka ka u chuan in thiam lo tak chung chuan an chan chin zong chu min hrilta a soilai chuan engril ru nge ka put po ka hrelo ka thin rim ni berin ka hria mak ka ti tak zet pok ma se ka uin an chan chin a soi zo lama anu a boral nuwa ero chuan a ban sana voi tam ka biak le po in adu to lo thu le he sual ka ti chan ber ka nuwa boral to tuna tang chuan ka ban san to ati tia soi chuan karil ru an he ve thau mai Elina hi chan chin chiang taka ka hriat nu chuan ka huat na le ka khongai na a in zata ma se makkati deuh ero ka lungten na chuan ama ka du na hne theimi a lo chu ni ril ru siam tan ka thiam lowa har satna to lai hun khan tinge tran pui turina kianga ko omlo keima le keima ta chu ka in huwa so to silowa ka in dema ka thin rim trun mai a chan chin ka uin min hrila tang po in hun akal le hlek to Elinai po phone chuan ka bereng thawa ma se angai that lo na tur angin tongkam ka nei lowa lim takin kanin bevereng len tum nai ro ka nei lem lo a mel ka mu chuan ka thin rim na zok alang chua kam ti ka hlawani Elinai po hian min nar lutuk bik lo ti ka hria amit meng le chazia po min nar bur lo ti ka mu thei khang hun laya in veng ran chunga a om kha he anun hlui wange hi ani ti ka hriat thiam to china chuan kha zan damdoi ina ka u lo chuak a mu vel le ho arot ngal chuk te kha ka ngai to chuan ka u hian dot min hril lo ti ka hreto bok ka ril ru buaya om dan tur ka hrelo tak zetani chutia Elinai ringot ngai tu ka om lai chuan ka u hne na tangin phone call ka donga annuin a peilo san tak thu miron hrila damdoi in lamakal ngal turamin du thu a soi chuan ka in siam ngal vata Elina i hril ka tum deuh nain hril lo a tha zokin ka hrele ta zoka hril lo chuan damdoi in lam chu ka pan ve ta taka kai hi ka ming chu in hreto thawa ka soi lo mayanga chuan tuna hian company pakhata manager na chelin ka meka chung ko khosak har salo tak kan ni bok ti hi kan bel vele zokani hun le tuiluang in min ngak lo andi angin ka unu pui boral rang po in kar khat lai haliam vele ta zan khat chu Elina i chu bia in ka len tur thu ka hrila a phur ve hle ti po a o tangin ka hre thei keipo karil ru chu hlim ve viau mai ma se zanina ka thil ti tumero chuan karil ru kam hle thung ni engkim ka hriat vek to thu le suti chung po ka mangai thu sei turin karil ru ka siam fel sa vek to si engtin min nga yang mole min chan dan tur le a om dan tur chu ka ngai to thui du lo thung man mo takin anin chu ka pan wanga an in ka thlena Elina i mail ka mu che chu ti dang lamin ka om le tlat to lim ta ka min lo chon na ma se a mail ka mu che khan ka du lot wang zok po ni ma na
ka thin rim na zok alo lang chuak phuta ka in se ru hle ani po in min hlau ti a mel in thlak riai re tang chuan ka hre thiam ngoi ngulin ina chuan ka luta banga atar anu thalak en chung chuan anu thana kal karota anu thana ngei engkim hrila min pom tura som chu ka du ani bere a in siam boi po ngak lo chuan ka pot chuak nok nok ani ber mai atang ve na in au chho ero atum bik lo aniang ngoi reng chuan min zui ve mai bok chak takin thlan mual ka pan pui ngal wang wanga thlan mual kan thlen chuan khonge thlan thara chuan ati muka kei chuan tong po tong lem lo hian thlan mual mong lam chu ka kok ringota muang changin ka kal zui ngala ka hnunga chuan min zui ve ngal bok phone light ring chuan thlan ming in ziak le an kum zat te chu kan en zeu zewa kum som li po la tling lo thalai tak tak phum bo an tam to zia ka mu chuan tinge mo thalai te hi nat namak tak tak wang hian kan thi vak vak mai le o tun lai khovel hi tun lai mi bok hian kan zo lowa kan thi puina sa chu ni hi mole kan pi le pu te kha chu ram chan nan an thia ke ni ve chu ram ti chiat na man ruwa chu ro hluwa nein kan thi pui le thin chu ni hi ti vel ka ngai to lai chuan kanu thlan chu kan thlenga thara po chuan a ming in ziak a mu chuan a hre mai ani ma na thana chuan a thuwa abula thu tur chuan min pot thu ve ngal boka soi mai tur shelo ta chu kanu thana crossa a ming in ziana en chuan ka ngoi wang wanga thara la chu ngai to muk tak nei ni om tak hian a ngoi ngal bok si tinge heta hian min hruai ka ti ta nge a min en chuang lo chuan a tho hala ka kut chu aron huma min la en chuang mi lo kanu thlan cross ve tho chu a en ti ka ria kapi ifanu hi ron ngai to su o itan idam theinan thei to pa a beina lama hum sual dain thil rap thlak tak lo ti ma se anun hlui wangin kan nual suat lowa a hun kal to wangin ka lung ten hek lo kapi ifanu huai sen le dum tak hi ka mangaya tuna tang chuan ian kol na le I thlamuan na tluk don lo ma se kho harin ka om tir lawanga mang angin ka siam hek lawang elina nangpon min nar lo la ka du ti pa chuan min ron ena engkim ka ria sin ma se poi ti su I laka karil ruput dan adang lam lo elina ati le chuan zak to tak kani ama po ka en ngam lo ka kun ranga athu soi engkim khan min ti hlau ni berin ka ria ka khura zam che tak kani chu thu soi tur mo heta min hruaya ka ti tham tria ka o ni e inu hriat pui na nge ya engkim ti ka du alo ol sam deuh chuan alo ti maya chan le dan tur po ka bang bo ang reng hle ka nun ten nom tak a hria ti ka hre to a ani ang tan chuan ka tling lowa ka bol hlo ti ka in hria thara min kal son jok ro itan ka ten nom to lutuk engkim mi hria nakina min pom reng thei chuang lawang khongain min kal son la keilo mi tha jok tam takanom ke chuan ka thlim zo lawang che ka ti du a min en wang nuwa elina lal nun tluang aron ti thut chu ka phuzok lo chawani ani la chu alo nui suka I hun kal to chu liam to a iti sual po liam to ka tel ve ma thil thleng wangin ka mangai hi chan che ka tum lowa siam that thei to lo le kau kir to lo tur inun hlui chu lang le to ngai lo turin ka phum bo puyang chenga tuna tang chia hian I khovel nun ka chiarang ati dap dapa athu soi engkim chuan min ni a ka thla ati muang tak zetani khuaraya in chirang in ngai to chiang ro in chirna tur en thilma ti su o ka ti le po chuan engdanga min chang lo chuan alama min pot hera a oma min ko beta athin phuri chu ka hre thei tal chhuwa tum boi loin ami ko ang chuan ka oma atang ne ma beya akwa na te ami duat na te hi ka thalel tak zet sia ka thin lungin a nar thei lo mi pa in duat taka min ko na atang chuan mo tal chhuwa chu soi lo
ka thla muang tak zet zok sia muang changin ka khabeya chuan rondomin min kuai dak driai riaya kamai mi ching top a moilum thara tharin ka mui a fopa tran boi ka tumlo chuta Elina ka mangai chesin nangbon min mangai tiro ati pa ngien ngol taka min mel na chu ka hailo thar kanin mu masak bera tangkhan ka thinlunga ithi theilo wasin tuna chuan ka mangai cheni in ka ria ka ti chuan alom na mit meng de sor sor chu avamoi tak em du tho taka min fole nu chuan min kwa na chu thla ka kutero ala chel reng thung kanin mu masak ber tuma ka sudwak te kha soya kan nui duna nuam kan ti tak zet hoto ila hei zanari mai don ka ti chuan kanu thlan chu a en le a kapi ifanu hi ka kuta daro thlamuang taka a om theinan ka thei top ka chuang ati le sapri chuan min ti thlamuang veng venga limna na satakin min tuama akuta chuan kain kanui ver vera ril ro hel kam nei runa kan pan kanu thlan chu lim takle ril ru in mutakin kan ho san ta zoka har satna le boina em tok lo chuan hring nun ka mang chho ve zela tuna chuan kanei ang anga pom tu kanei wangin thinlung takin ka hlima ka tan ni she om lo ani bere ka thian tele kan kholama ka chung te nen po akha tokin kanin be ve renga ka thian te po thinlung takin kanui pui thei to a an thil ti an la sim lo wero poi ka ti in an sim thei nan ka fuin ka tong trai pui fawa ma se tun lai mi te khovel hi an la kham mol lo ani ber mai sim tum ain azwal kai so ke moti mai turani sia karil ru anti ha thin khop mai kaputen zin khothong ang let tur po min cha fota ka chuan hoi thoven pa ho chu karil ru ve ta dewa chu ka tumna thara ka hril chu a phur phura alo tanga kan pani in kan zin don nia palai tir ngal po rem changang chu atirewa min ti lai der mai iti hawe mai ka ti chuan a thu tak tel tela naktuk in siam le bazanan mangila atuk le kan chho don nia kar kan keng don nia ati le tak zungzunga chuan nui varvarin ka hlim tak zetani ti chuan kan khua a ho tura kan ruam man na ang chu kan ti zo ruai chu ni to thara chuan ipi le putan ti in thuam no le eile in tur lam te chu adu am hle kara po chuan kanin no trun mai kan kholam pan turin naktu ga kan chuak do na engkim kanin pe fel to zana thara lauria atumero kadu lo ang reng hle ma se min hausu i lo thonang kha chu ngo loi that zana tan ka khek ati chuan alua ka kuklola thara hian kalaka ril ru chia pungai lowa ader po hian sex lam hi soi ngai lo chu tak chu ama ka du na ti zual tu po ni bok ril ru hlim takin kamut na lam chu ka pan ngala asin tur la chuakin ani chu thut thlenga amu mai to na ni hei eng khuange helam hi kalakal ngai mi alo khwa kan lu do na piang chuan ati sia keila chuan thate in chang ta nge ti lo chuan ziak le cheri thiam lo mi ka ti muk zela nge an kholu do na an khoming an tar deuh veka min zot sek ve ani kha thin chelu tuk mai ka savano te ati pa chuan anui suk suka min run luinan eng khuange hei hi ti ero abang chuang lo tluang takin kan tlana ser chip kan lut ta der mai ser chip a chuan kan khua te po mutur anom zut to kanin mu chu athenin min haya athenin min lo ko boka kanin chibaya in po takin min lo bebor bor hloma kan khomi ta chu an fel kati khamo nui sang chungin kati chuan ani kha thingtlang mi thian kanei ve nuala aizola an khomi kan mu than khat te hi chuan an be she kati mai an pe hel trang thina ka thian pa la chuan min be thin na ka belo mai ange ati mai thina an kho chunga engang takin omang mo ka ti mai thin nang ni chu in biak lo in hlau zo ka moti mai tur ni in fak om khop mai ati ta dua te dua che chuan tiro kal le to ang tin a motor da na lampan chuan kan kal zui nga la a toy zong in soi ta mai la
kan khua mun zol chu kan thleng ta a ka holo na rei ve ta boka kho chung po alo dang lam to khop mai ka pu te in hi veng sang lama omania kho chunga chuan tlan lut zelin kho chung leili taka feel ta chuan tlan zelin ka pu te in chu kan thleng ta a kong laka kan chin ka hril lok vek to wangin kan thlen hun tur chu an lo hre thiam khop mai kan bung ruwa te chu da fel zung zungin thleng chowe ti lo chuan kan buai ngal chu khop mai kan thleng ti hria then om te po an lo leng lut ngal trak traka chibai sim le dame indam jok mo ti chu zirnon ngai le to lo tur khopin ka thiam chiang to a anuam dang dai tak zetani tharapo a in thasung don viau thin na in thasung manina ombik lo chum lo chat lo a chan ngai betu anei ve reng mai in kan thleng in lom zol puya re nu in leng ten horem nu chuan kan in bol faya hunala ma deuh boka thararot angin khua fang tur chuan kan leng chuak ta a khilai tlang khian minga neem tharana ti chuan a en dalam chu ke en vata nei ve zo te tlang ani khi ka ti chuan a thir wanga ram ngoin nai hle mai hei wang hian yang in khua hi in vuna dik riau tarpo an wang lai an mel chelo ti a hriat khosh sel tak in ni karin ati te daya angai to na chu makkati ang reng hle ma se a soi hi adik na chena om ve a ram ngo hian min huala kan tuitlan a thaboka pathian zara kan hri sel viau zel mai ma se thingtlang na thoka ni tin ni sensa do dai fo ta chu vun rong ero adik mo dewe ti lowa chuan khoshi sel ve tak zong kan ni kan kho chung lan chian theina hmuna kalin a hriat du ka hril zela nuam po ati ve viawe kan ep khua lo lang chu eng khuang e so ati chuan tlang pui ani so tun ma chuan sial murania so I muem an kholu don rom lai te so ral ka ko na ni so chong bolale ate baka te tual chai na thin ani so chong bolan ate baka a tha na mun kha ti in ti hretak chuan ka hrila ka soi dikem ti ero ka chiang to bik lowe diklo po ni se ka soi sual tam lo tura ka ngai tharala chuan ngai nom ti mel tak hian alo ngai thla a soi bel chiam tu rero ka hre to lem hlei lowa tlai lo sul ho hun vela chuan keini po ho zai kan rel vele ta a ka pi chuan ei rong alo bola a tul tula chuan ka pui ve ngal bor bora ka pu le thara an lo in kom ve bor boka thara chuan ram ngo kan la nei that zia te sawa chi sang mu tur ala tam zia le kho chung a fel fai zia te chu a soi luama ka pu la chuan eng danga chang ta lo chuan kan khua hi chu kan hroi tu te hian fela mi puin thu kan oi boka chumi zar chu kan zo ani hi ati maya chang thiam ka lo ti hle khonuam le fai nei tur chuan mi pui kan poimo rual hian khotlang hruai tu hi an poimo masatak zetani zanria te kan kila zo ar ngei mai min lo tal saka cho ei po atui khop mai zana chuan thara chu engchen nge chol man don kati chuan kar khat cholalak thu soi nu chuan kalom hle a chan chu chol nia cham man don tlat wangani chol ni tlai le na anom thin thu te ka soi siama in leng dang nei ta lem lo chu kapi le pu te han mu to a in leng lo chuang kai te po an trin nak naka kan pani chawa kan om nu chuan kan malam hun tur te soin kan ti luama balai tira in nei wat adu thu ha soile chuan keima a in thiam lo na le in thla na a om lo thei lo o kanun hlui khan eng chen nge min ti se om don ti chu ka ngai to thiam bak thilani e ka thalai pui te u in siam that le ai chuan mo sual le bol ho lutu ka hian lut lo turin film khur sham te u nun a se om zia se tu kan sia in ton vetan ka du lo tak zetani elina engi ngai tua ati chuan alam hoi pa hian thara kanun hlui hian min la uapa ilaka hian ka in thasung tak zetani ka ti sapa thohok thom ka hriat chuan ka hoi chuaka min lo mel runa elina he hring nuna hian kan du danin engkim om thei vek lo ti I hriat kha iti to chu ti to ni se in chirani ti po ka hria baka idu wang reng po ni big lo bok tuna tang chuan soi to su o ka mangai chia ka dam chunga tan nang lo chu tu dang ma ka thlang lowang
ati chuan ka lom tak zet engkima min hre thiam lutuk te hi ka hmangai chan chu avan ni em ka thin lung thuruk mangai na engtik ni ama ka puan chua ka rin ngai lo chu mangai tu mangai na wangin puan chua ania hre thiam tu hria thiam na wangin lom na achang ta si khwanu rem ruat dan hi katana soisel tur om lowa soisel chu soilo katan hiana thain amoi tak zet zo kani tharan palai tir a in nei a soipo arem kati pui ve theita a ho thak phota a san pa a palai ne na ron kalle zok adu thua soi chu pompuin ke chu ti hian palai ngakin kalo om tori mai don ani chu tiang te kan thu ani ta ka chuan tharapo chu atum angpoa umloin a hole vat zoka ma se cholni mangturin palai nen an local le zok don ani tu khat chu kapin an ei rong kan bol lain papor chhor tak tharau ang mai anti khopa cher le doldang hi in thlasung mel tak hian a lo lu ta kalo en liam mai lai chuan kapi chuan lo bia in he lo leng ro elina boite hei ipa lo kalania ati chuan ka phu chiang kher mai karil ruwa kanu lo lang nga la karil ru chu ana thar le tak zet ma se ngai tu thui du lowin muang chang chuan ka in hera in leng satlia ni tura ka ngai ma se min sing tu ka pa lam chu ka hoya amit mengdul nak le in thlasun mel taka min lo en na chu mel zau pa hian idam thamo ka ti thei shrama ka thin lung nat na le lung chiat na chuan min tuama room lama tlan lu san mai ka chak tak zet ma se in siam sham shamin elina ti pal o ti chia asoya amit tui adir zung zunga ka khongai tak zetani abula chuan thuin zu wanga anun na boi ziate kanunen minti shom thin ziale a in chir zete asoi mol mola ngai dam mindil mol mol bok zu kha hlimna ture mokati lain shom na thlen tu ani ziate tuna ero asim to thu te asoi mol mol lai chuan akuta kalo vuana ma se nem ngai nai ro ka hre chuang lo ma se ka thin lung hian angai dam ti ero ka hria ka pa tia ka ko le thei po ka rin to lo kha ka kuwa thlopa trap zoi zoi chungin pa ka ngai dam che ti ba ka soi thei lo rol chho me win ka trapa ni e ka trap lo thei lo ani ka pa mi sual le zungol vei khan asim thu min sil khan karil ruwa khoi tak zetani kan lung che zual pui te are chuan ti ti phung leng chu kan soi theita a palai mel ka mu tur thu te ka soi chuan alom mel tak zetani chutia ka pa nen kanin mu atanga ni thum aral le chuan thara te po palai tur nen lo thlengin kanin nei hun tur po ruat fel ani to a ril ruhlim tak le nga hlel nei sin hun kan manga aizol lama chuk le in thei topin kain tuak ve a kanin nei ni a thlen chuan du thu sam chu nei lo mai la amol phau lo tok chuan ka om ve thei mai ka ringe tharanu le pa te phei chuan chom tur engma boi pui su o nangma kha ne kan du imamo tur chu kan nei veke antina in chu tiang ngot zong ka du bik thak nang ka hun kalta le ka tun hun ka ngai tua hian ka chunga pathian that zia ka hria a nakin zela po he ka chanchin hi ka tu le fa te kala hrilanga ahun laya nun an uluk theinan thei topin ka fuyang tin thlamuang takin ka thin lung thuru koltu tuna ka pasal ni ta trang nem chu ngengin ka muhil ta siai sia ya atop ta